Ole masain das production YouTube channel lo thliat tu le zong te in zawai chunga lom thu karon soi masa a hai zaina in leng du om tak mai kanaya ming hi ZIRA VARTE ani a ani hi tun ma zai thiam zai lama lo tui em zai lama lo fe chuak nem em to mai ani a hetai tlang dung ser chip tlang dung a le hun sang sang te lo zai kwal to ani a tin ani hi primitive nights vocalist khani a tin chu mai baka tun hnai chho hianin ke mani ten po hianin ben khat ni in mun sang sanga kan lo fe chuak kwal ve to thina ani hi kan soile durak chu hi chingchi hai tlang dung mai ni lo ai zola te lo zai kwal na sto le maya charity concert sang sanga te le Lallianmawia night ti te le Lallianmawia night te tin lelte award te po lo zai to hiala zaina ka som na ngai poimo a hetamin zai sak tur hi kalom le a ama hian kan la sak tur kha an soi ve hrim sela tha chungchuangi tha chungchuangi moi pachuau la kha kan sa sin don ni hi luk dewin lo ngai thadon ya tha chungchuangi ti kha intan kan on hlan mol le alo duang thiam ngei che kwa nu leng ko ya tha chung chuang tu ran mo kan zo tang lua ma i chun le zua lei lo a fam kim nge yang le ka chui thang wal nun hui min ngai tir vong vong chungchuang lấy tiri ô ka ngai na che ka ring thei lo cây rong qua vang là si rong rong van chung la rong rong nang khum dấu tur hi an nom thei lo an piang to lo nge zai zia reng reng hia leng tin lem per mai amoi lo big lem lo kamai mai ang che tha chung chuang lei tiri o ka ngai na che ngày đi tan rong và hay lâu y rem lâu thì chú nu lệ xua tắt anh chẳng thấy là các thua môi xua lắng chê các chuang bê sẽ lắng chê chú tia nê in cây rong